Lotlin na chungchang soi tura local kani. Lotlin na tura poimo masatak pakhat chu suang tu na hi ni. Ishiam thil tum nei lo le suang tu na tel lawa inung zel ani chuan I hun khoralin thil dang itinga chutai mabak chu beidon na le lo cham na ni mai. Inshia tangin kumsang khajakwa somli pasaria Austria ka lo pianga chu point do pui panni na zo to nulamani. Ka van nei em ka suang tu na thina chuan ka tla hlau maya. Kalen deuh nuwa chuan Austria kha nuampo ka ti chialo. Chumi khuwa chhuwa san hlan kha ka ngak lel thina. Lo nei mi emo factory a thok emo. Engpo kha muna thok tur khan kai ngai ngam lo burani. Ka chung te khan an bula oma nun pa ngai ta ka nung tur khan min duwa ma sila. Chu chun suang tu na ni ka suang tu na ni lawin. Ka suang tu na ka chu thil dang dai ni. Mi bik tura piang ni hian ka in shetlat thin. Mi bik tak le mi ro pui tak ni turin. Chuan ni khat chu school ka kalta a khati lai khan kumsom pakhat mi lek kani. Kala chiang khop mai. Chu mini chuan America chun chin documentary chu min en tira. Chu documentary a chuan in chhong sang tak tak te min en tir tel boka. In sang tak tak te le. Leilian tak tak te. Kong zau tok tak mai te. Chung thil ro pui tak tak te chu min en tir chuan. So muna so na ni ko om chak chu. He kho te tak te in po te tak te om na hian ka om pei tolo. America om ka du. Ni khat chu ka school banin grass ti dora kaluta. Chutia ka valu chuan ka hoi kwal vela chu ta magazine pakhat ka muwa. Pasek tak rich pa ka thalak chu alo chuang kul maya. Chuti hun lai chuan rich pa ka chu Mr Universe vai thum lai alo ni to ni. Screen a Hercules tin ka lo mu ve photo boka. Ka han chiar chuan wow hei hi ni. Ka hring nun nom dan tur chu ka han in tia. Hei nge hi ni ka ti chak chu. Rich pa ka anga bodybuilding champion ni ve ka duwa. Rich pa ka anga lemchan thiam ni ka du bok. Sum tam tak thok chuaka. Mi hausa le milar tak ni ka du bok. Rich pa ka ang hian. Kani tur kha ka chiang sa lutuk. A hlim mom zia chu ingai tu phakem. Han ngai tu teu mi hring tam zok hian an ni tuma an chiang lawnia. Keiro ka ni tuma ka chianga. Ani anga bodybuilding champion kani don ti ka chiang boka. Engtin nge ati big ti ngai tu chiak kha anita. Karil ru ha dam huai mai. Enge chan kan ti chuan suang tu na kan neya tum kan nei chuan engkim hi ol sam thin. Mi hian min zot fo thin. Pumping iron ka man ni chuan gym mi hoin. Engwangin nge hetiang hian I be na satin min zot fo thin. Ni khata darkar nga te darkar rukte chuti chung chuan ila lui thei bokania. Heti hian ka chang thin. A chan chu kani tuma ka chianga. Kama chuan Mr Universe title che kha aom wangani. Chu wangin exar kala ka piang khan ka suang tu na chu min nai tir zela. He ka suang tu na ka tum na chu ataka ka chan tir zela. Ha ataka ka thei to parit ka choi po khanin. Ka suang tu na chu ka nai zela ni ti min hriat tira. Ka phur thei a ai rit choi chak na kha ka nei ta zela. Paun zanga rit choya squat te. Bench press ti te. Sit up voi sang ni ti te min ti chak zual tu nin. Exar dang ti kha ka ngak lela ka phur thina ni. Kumsom ni kanin London a chuan ka kalta. Avoi khatnan Mr Universe contestant no pang berni turin kain lan veta ni. A chan chu tum ka nei wanga ni. Thil kan hrilang cheu kan suang tu na te chu mitthla chungin kan zui tlatani chuan a hlim om ani. Kan hring nuna hian engpo ti donila. Kan ni tuma kan chiang hle turani. Zenei ta kan nuna poimo bok. America chuan na tuilo miza somsari pali layan oma. Chutiang zel chuan Europa po adang lambik chuang lo. Mihring tamzo khuan an thil tia an tuilo ani. An tuilo chan po tumu mal tak nei lawa an thove mai wangani. Na om tian hriat rualin an dil ve topa. Na tholo aya tin an thok vele top mai zelani. Ma sei han tho chia khan ina lo ni a. Iti nge tur lo ni bok. Anom na bo zawa. Chu wangin mun lia thena mun khat chau chuan an na chu nuaman ti ni. Ngai tu ringot po hian thilrin har satakane. Keiro ka tuma ka chianga vanei ka inti khop mai. Medical zirla yang dewin doctor ni tum thlata wangin thatakin lekha zira. Akal na tur kong chiang takin a shebok. Chu tiang bokin politics a po. Politics ka in man lai chuan suang tu na chiang tak kaneya. Chu California shwai tu kala niang ti kha. Heti ba ka sang hi chu ka thleng thei to lo.
achan chu California pianga salian ka nilo wangin president ka chu thei talo ne chu wangin state lian pangana governor ni thei kha khovela economy ram lian ber pangana ti zokila adik zokome katan chuan politics a ka hlotlin na rawh pui ber ani hialani engwangin nge ni na niam zok te chu lo a aya sanga chuan i hlotling lowang min ti thina mase governor ni na chu ka han chu ve a thlani nuwa chuan California governor chu kanita a soile soinu ka tuma ka chianga California tan hian suang tu na thatak ka nei wangani kha ni rule number 1 ituma I chiang turani rule number 2 a chuan thim lamzonga thlir thin thu soi ngai thlasu engma ngai thlasuang che ka thil ti pianga ka hriat tamber le mi na an soi tamber chu a theilo thil theilo to pani emo ai heng thu te hi ka hriat tamber an nia ma se theizia ka ti chiang ve thungani chu wain tu point ka bula a theilo tia an soi chuan a thei ani tin ka changa ai an ti chuan o an tia ka ngai thungani thil theilo to pani an ti chuan thil the ni tin ka ngai thabok Nelson Mandela thu soi hi karing nget burani Hrileng po hi tituan ma chuan thil theilo ania ni e kanin fui thin tituan la lawa thil theilo ani an ti chuan ke hian ka tingei turania a theizia lan tir tu kani bokang apoi ka tire re lo ke man ka tinge yanga chuan a theilo titu te thu soi hi ko oi turani lo kan thorim na hi ani poimo ber chu bodybuilder kan ilai pon darkar nga darkar rukrim takin ka thoka kalem chana po chu tiang tho chuan ka thokri mani chuan English zir turin college ate ka kalveta a ophoilamte lemchan te le thil tam tak te chu nilengin ngor takin ka zira ka beya ka thei top ka chuani hun reilo te chungin new year ka chuan movie pakhat Hercules ti chu kan siam veta soi thui po ngai loin ekina pai bo makani mase kha khan min ti be dong lo shim shim ka suang tu na kha chu ngai reng chon voi le khata street of San Francisco chu ka chang le ta stay hungry le pumping iron mai ba ka the villain chu ka siama chuan tum lo tak main Dino De Laurentiis Universal Studio chuan Conan the Barbarian na changtur chuan min som ta Conan the Barbarian ka chan hnu chuan director chuan press conference na heti hian soita director kha John Milius ania ani chuan press meet te na chuan Arnold chu omlo sela chuan amang pakhat kan siam chuangai nge yang atia chu han ngai to ma teu kha taksa nge shalta ka nilo hun thala nilo an ti nge mai kha kumrei lo te hnuwa Conan the Barbarian a changin box office pakhat na ron hau ngal thei tur khopa hit aron nita chu ni puilai kumsang kha zakwa somriat panhi kumani ngai tua maula director thu soi zong zong tekha ataksa ang hi chu omlo sela chuanin pakhat kan siam chopanga yang ati tekha thok le khata ka taksa hi thil chi ani loin thil thu tak alo ni ni chu tiang bokin Terminator a po khan kan chanzo khan Jim Cameron a chuan press meet te hena Arnold hian machine ang ophoi hi nei lo sela chuanin movie kha hlotling karing lo ati hiala li kha chu wangin han ngai tua mateu kha taksa le ophoi te kha thalo an ti thin te kha an luasin khang mine phau thu soi kha ka oi du lawa ka ngai thalo top mai a thei lo ti thin mi thu soi kan ngai thak lawa kan zom lo hi apoi mo ne kan tan zirlai tha kan zom atana ka du chu mi 2 point a thei lawang hei hi ngai tuan a thak takani an ti pon apoi lo suang tu nai ne ya ngai tua nai nei chuan soiri khera ngai lo nangma le nangma kha inshil non la atokani